clear tu te chibai le vekule voin hi March ni sompali kumsang ni somhi panga zirtop ni hania nimin March ni sompathuma Iran rama thiltheng chungchang hi tontuma hian kan bi chiang don ani nimin lamkhan Iran rama chuan blood drain an ti chu asura vawkam muntin mai chu asen vek mai ani he thiltheng maktak mai hian mitam tak ngai vena hlowa internet lama phei chuan a viral na sa a he thiltheng chungchang hian muntin mai alu khat ani ber mai ole engwanga thlenge ti chungchang kan soi main amma sain video clip te hi kan en masapotanga ti chuan kan soi chunzom le donia ole clip kan en ta kang khan clear car pakhat chu muntin mai tlang ba ka vawkam thlengin asen vek maya he thiltheng chungchang hian ngai ven a hlo khup maya tourist pakhatin he video clip hi ala a viral na sa ani ole engwangin nge he blood drain an ti hi a thlen na chan ni ta angle he blood drain chungchang hi a viral na sa social media lama phei chuan ngai dan rang an thowa thilmak soi fi thailo tiang te pon an soi na samhana nima sela hemi chungchanga thudik tak ero hi chu thil hote ani thung ani na taka chuan he tianga clear car vawkam muntin mai asen na chan hi chu he clear car a leite hian thil engemo apai wang ani video kan enta khi ani na taka chuan thaliam ta thil theng to kha ania ama ero chu tuna chau hian he video hi aron viral ani tour guide pakhatin alakania ti chuan Instagram a post sunzoma he ruana sa thak sur na hmun hi vawkam lar tak mai Red Beach of Hormosantia ania Serasima tourism he rosur hi amu ani video a kanen ta kang khan he clear kara leite hian crimson soil an ti chu an kenga ani na taka chuan he clear kara leite hi an rong chu asen duk lampang ania hatia ru asur tak nu hian tui hok chu tui fin riat lama alung thlata a tui fin riat tui ne na a hanin chopol chi hian arong chu aran senta ani ti chu mithiam ten an soi fi dan ani he clear car Rainbow Island an ti hi Hormuz Irana auma helai hmuna hian mi tu ma an cheng lova helai khom chunga hian kutlak na hnu ma emo thil dang shim aum ngai lova achan chu he clear car a hian cheng anom lo uwang ani ole tuna chuan engwangin nge leirong hi asen na chan ti chu Iranian Tourism Board in soifiana anon neya CNN chuan ting hian report a pe ani hetianga lei hi rong sen duk lampang ani na chan chu leya hian iron oxide concentration sang tak mai aum wang ani ti chuanin leya mineral sang te hi tuifin riat tuinen hetianga ain chopol tak no hian arong chu aron thak dang lam lai zolta a rong sen duk lampang chu aron puta a ti chuan vawkama hian thisen ang main tui chu aron changta ani hemi chungchang hi arselo tan chuanin thilmak ani theanga a chan chu mithiam ten an soifia lo chuan soifia har sa tak tur ani chuan he clear kara leite hi engdiang chi hlunge ani Daily Mailin report an pek dan chuan helai khom chunga leite hi rampuma industry a chuan an hmang tian tarlang a chan chu industry te hianin cosmetic baka rong siam nan te han hmanga tin chu baka ceramic le glass thleng te pon siam nan an hmang ani tin he baka hian local tourist board in an tarlan danin tuna lei kan hmu mek te hi thilda te po an long mang tangkai le thoboka ele in siam na rong siam nan te pon an long manga entirna jam le so siam na nang te pon an hmang na sa ti an tarlang ani Iran Tourism le Touring Organization in an taran dan chuan clear kara hian ikal ani chuanin
leite hi ira piangin arong hi ain thak nang lam thei ti an tar langa leya te hian minerals rong siam thei tu somsari chuang aom thu an tar langa chuwangin Hormuz Island hi Iran sarkar tan chuanin mun poimo takani ti kha kan riat a tha ome ole tuna ve thung chuan America rama thlona kang chungchang hi kan bi chiang ve le don ani nimin January nimin March ni song pathum khan America airport a thlona pakhat chu akang pal hlo maya he hianin midam tak chu ati boina sa ani footage kan en chuan passenger tam tak te chu thlona thla tangin an chuk lai kan hmuanga chen khat chuanin an bag te an kinga mei kan na bullok loka te chuan an kal lai kan hmu thei ome arab thak khop maya amaro chu he thil thenga hian van doina tok ero anom lo ti kan ria da tha ome umin hian thlona bi ka phei chuan chiat na thleng ria tura tam em maya awaya chut khom phei chuan thlona chungchanga chiat na thleng hi atam to khopin ka ring chuwangin engthil nge thleng ta ti hi mi tam tak ngai ven le mak ti ania thlona hetiang tak maya accident le chiat na thleng angchi riat tura tam ta hi thil mak tak ane US Federal Aviation Administration FAA chuan passenger te chu inflatable slide mangin leya chuan him takin an chuk thei thu an tar langa thlona hi Denver International Airport ta atuma agency chuan thlona hi engwanga kange ti chungchang chu chui chen na an nei tur thu an tar lang ani airport official te chuan an tar lan danin mi som pani te chu liam na vak lo tur damdo ina da an ni thu an tar lang ani thlona hi Colorado Airport atangin a thlok chuaka Dallas Fort Worth International Airport Texas a tumtur ani thu FAA chuan BBC an shil ani thlona in hetianga boina ato hun lai hi anram sana darnga le ni sompanga tlailamang vel ania crew te chuanin engine lama vibration aum thu an tarlang ani thlona hi himtaka airport a atum hnu hian tiang hian engine lama kangmei a chu ta ka wangin thei top chui na thel na hian tho chun zom ngal ani thlona hian miza somsari pahi an chuanga tin engzinga hian thlona na thok mi paruk antel ani anzawa hian himdam takin thlona hi an chu san thei vek ani he thlona hi Boeing 737-800 ania ama point he thlona hian engine lama boina alo tok to ani ome kang meile me khu tam tak chu airport ta gate rang point amu thei ti Michael Konopasek airport spokesman chuan atarlang ani he kang me chu ka wang hian thlona tam tak thlok chuak tur le tum tur te po an delay pha nge he thlona kang hi arab thla khop maya mun rang in video in lak ania social media lama po adarna sa thlona kang hian me khu tam tak asiama turu tak ane airport ta na thok tu ground crew te chu man mo takin leilon nen thlona chung te chan chuak turin an tlan phei halwata an tumang nge in an hloting bok kumin hian American Airlines thlona in US Army Black Hawk helicopter asuda wangin mi somru pasarin non na an chan ania accident chungchanga po hian zona tam tak auma air traffic controller lampangin na an tlin lo wange nianga thlona hian a thlonan turpangain thlo lo zoki chu zona tam tak om to ni kha US President Donald Trump administration chuan FAA na thok tu tam tak chu sarkarin sum an hum theinan na thok tu tam tak an ban thu kan ria hewang hian na thok tu anin dai lo wangin hetiang chiat na hi thleng tai am ni ti te pon mi tam takin rin dan an nei ane kan ria theu angin Donald Trump sarkar chuan thei top chuin US economy siam that tumin le US soi sang le turin man la meka kan soita kang khan US a sarkar na thok tam tak tulova sarkarin aroi te chu tuna hian an ban na sa a hewang hian
na thok tu in dai lo na te po a thleng te po anima na hetiang hian boina sang US po hian an ma chon pha ani ole hemi chungchang hai chung kan du to kanga thlon accident riat tur sang ong fo ta mai hi awan doi thak le maya malam huna hetiang thil hi a thlen to lo sam be sei na lian tak kan nei ani ole khati zong kha tun tum video wa thil thleng kan tar lam thei chu ani e